Tukin hi August ni khat, 2021 a ni a. Hringnun Lamtluang Project thuchah lo ngaithlatu zawng zawng te in zaiin Lal Isua Krista hmingin chivei ka bu ka che u. August thla kan lo chuangkai leh ta reng mai a, tun thla pawh fimkhur takin amah ṭih taka kan nunte him tak leh hlim taka kan hman theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Tukin hian Maichama mei tih thupuia hmangin Pathian thu tawi tein kan ngaithla dawn a ni. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Leviticus bungruk changriat leh changkua Tin, Lalpan Mosia a bia a, Aarona leh a fapate hnenah, Hei hi halral thil hlan tur chu a ni. Halral thil hlan chu maicham chunga a halnaah chuan zankhuaiin a tuk thlengin a awm ang a, tin, maichama mei chu a nung reng tur a ni. Philippi khawmite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bungthum chang 16 eng pawh ni sela kan thlen chin atang hian hma i sawn zel ang u. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm rawh se. Amen. Kan hriat theuh angin pandemic in min nuai a, kum hnih zen zawn ti hian kan inkhung chu ni ta mai a. Tunah pawh kan hriat theuh angin kar khat chhung August ni sarih thleng mai lockdown a han pawt sei leh a. Kan chin tur a hriat lo a, eng chin nge kan la inkhung dawn a, kan la inkhuahkhirh dawn a hriat lo a. Chuvangin maichama mei chungchang hi tukin hian zir ho ila thain kan hria a, ka rilru a lang tlat mai a. Kohhran mipui tena Pathian rawng kan bawl ve thinna te, Pathian kan biak hona zawng zawng te pandemic vangin a rem tawh lo a. Kan tih thin te kha tun hunah hian kan tih a rem lo a ni. Pathian kan biak dan kawng keimahnian a hmasawnna tur leh amah kan va pawlna tura kan tih thin thil tam tak kha tun hunah hian a rem tawh lo a. Chuvang chuan mahni inchhung theuhah, chhungkuaah, chhungkaw tin tena Pathian biak dan kawng kan zawn a ngai a. Leviticus-ah bungruk chang riat leh changkuaah khan maichama mei a nung reng tur a ni tih kha kan hmu a, maichama mei mih loh tur thu kha kan hmu a. Thuthlung hlui hunah chuan sual thupa chawina kha puithiamte kal tlangin neih a ni thin a. Puithiam ten an hal ral thil hlan te kha a a kan ral hma zawng chu chhun zan zawmin maichama an mei kha a nung reng tur tihna ania, a mit tur a ni lo. Thuthlung thar hunah chuan Lal Isua Krista kal tlangin mitinin Pathian kan be pawp thei ta a, sual thupha kan chawi thei a, kan duh leh mamawh pawh kan dil thei tawh. Puithiam kal tlang tawh loin mitinin Pathian kan be pawp thei tawh a ni. Amaherawh chu tun hunah in nichina kan sawi ang khan Kohhran hoin a kan thil tih thin a nawlpui tena Pathian a huho kan biakna hun te, Pathian nena kan inpawlna hun te, ama nena kan inhlan tharna hun zawng zawng te kha Kohhran a rem tawh si lo a, chhungkua hian engtin nge maichama mei chu kan vawn him ve tih lai hi rilru a lian em em mai a. Hemi project hringnun lamtluang bul tanna lamah khan fanau enkawl chungchangah khan kan sawi tawh a. Naupang Sunday School te pawh naupang an rinna kawnga chher lian tu ber pakhat Mizo Kristian ten kan neih zinga kan hmanraw pawimawh ber pakhat a ni a. Amaherawh chu kum hnih dawn mai ti hian Sunday School pawh naupang kalpui thei tawh loin kan awm ta. Chu laiah chuan chhungkua ah hian Sunday School ai awh zo khawpa kan tu kan fate kan lo zirtir lo a nih chuan Kan tu kan fate ah hian kan maichama mei chu a lo mit reng a ni mai angem? Philippi bungthum chang 16 ah eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u ti a. Lockdown tan tira kan rinna thlen chin leh vawiina kan rinna thlen chin hi tehkhin ta ila. Mimal tinah chhungkaw tinah inbuk ta ila. Pathian kan mamawh dan te a inthlau telh telh mai lo maw lo inchik teh ang u. Kan chhungkaw maichama, kan mimal maichama kan mei hi a lo mit mai tawh lo maw? A lo mit hman lo a nih pawhin chhawm nun hi a lo ngai reng tawh mai lo maw tih lai hi inchik ila. Tunlai khawvelah chuan information a chak tawh em avangin thu thar chi hrang hrang kan hriat duh zawng leh hriat duh loh zawng chenin beng muka liam zawih zawihin information hi feed kan nei a. Kan kut phah atang hian kan duh duh hi kan hmu thei tawh hi ni ringawt a. Mimal tinte hian kan hun bi ngaiah Pathian kan la bia nih pawhin chhungkua hian eng emaw chu kan tih ngai niin a lang a. Lockdown vangin nunphung a khaih lak zo a, mu leh mal kan nei tawh mang lo a, thawh hun leh mut hun pawh kan nei tawh mang lo a, chaw ei hun tak ngial hun bi pangngai nei hlei thei lo chhungkua kan tam ta a. Chhungkuaah Pathian biak hona hun pawh kan hmang hlei thei lo tan der tawh mai. Tukin Pathian nia hian a tharin he maichama mei A nung reng tur a ni tih laia hi zir chhuak thar ila ka duh hle mai. Keimahni mimalah pawh he pandemic in min nuai hma Pathian nena kan inpawlna hun fianrial hun kan lo hman thin te kha tun hunah hian a ngai rengin kan la kalpui thei em? Chhungkua ina Pathian pawl hona tura chhung inkhawm kan neih thin te kha a ngai rengin kan la kalpui thei em? Philippi ziakah khan kan thlen chin atanga hmasawn zel tura min tih laiin kan thlen chin atang khan kan lo hnung tawlh tawh zawk em tih te pawh inchhut ta ila. Tunlai chu lockdown te ania ka khaw ro zo tawh ka ro zo tawh kan ti kan ti mai. Ngati nge kan ro zawh tak kan hul zawh tak amah nena leng dun turin amah nena inpawlna hun hi kan nei lo lutuk a. Thil dangah buaipui loh tur zawk hi kan buaipui tam lutuk a. Zingkar te, zan te khawiah pawh ni rawh se, a hun chu eng pawh ni rawh se, amah nena leng dun tur hian hun i insiam thar leng u tih hi tukina kan insawmna ni sela. Chhungkua a ni maw, mimal a ni maw? Amah nena kan inpawlna hun hi i siam belh thar ang u. Chuti ni lo a nih chuan tun atanga kum sawm an vei leh meuh chuan he kum hnih chhung nghawng hi lo lang ang a. Kan tu leh faten thu tak pawh tak tak mang si loin keini lah thlarau lama daruih si hian, ro hulh si hian, Tui lo leh phur lo zetin a rawng hi kan bawl ang a, a lawmna tling zo si lo hian ringtu kan inti ang. Amahna a mi a min chhiar si lo hian keimahnin a fate ah kan lo inchhiar ang tih te pawh a hlauhawm. Chuvang chuan kan rinna nun hi a hnung tawlh lohna tur chuan maichama mei hi mit lo tura chhungkua te mimal ang te kan ven him a ngai a. Chulaia maichama mei mit lohna tur chuan Pathian kan biakna hun kan hman thinah te kan hnung tawlh lohna tur chuan hma lam pana kan kal zelna tur chuan a ngai ang mai kha tawk lo. A hma aia uar zawk a tun hunah hian hun tha kan neih lai hian kan au a ngai, Pathian kan ko a ngai, kan pawl a ngai, amah nena kan len dun a ngai tih lai hi kan rilruah hre thar ta ila. Chhungkaw maicham leh mimal maicham a mei a mih lohna tur te. Kan thlen chin atanga hma lam kan pan zel theihna tur tein a thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Amen.